Ogas ni somparuk firfiek na daw dalin pathian ko ran ho ama thi sena a leite chu chom turin nang mani le in ho te zong zong chunga chuan fim khu ro tharau thiang hlimin chunga ho tua siam cheu hi akal nuin ching ne kolte in jing an lo lu tanga pol ho chu an zual lawang ti ka hria e in jinga mi ngei po hi zirtir ho te in hena pakai tir turin thurhan soi in lo lo mang tir ko te bung som ni chang som ni pare te chang som thum firfiek ka chet na hi kan jinga nge lo lo om do ni bum na te lo thlenga nga thei phei chu ni se thlan te me po an throi bawang hengin puan chuana te hian chiang taka in kal na te le do thu soi chuana te om ani si chuan zirtir tu ro pui mui atanga thu soi te kha mamo a in hriat ani lawang thil hlom chi sang te lo chu do na wangin he volok na hi pe kan reng ani hlom chin chiana ka tarlan chan chu ka unauten an hriat lo pathian tharau ti warna zara ka mu wangani heng bum na danglam tak tak te laka ven him an ngai do na wang hian heng thil zong zong te tarlan hi kata na thazong a thil tul ani lo in veng ro tia hril cheu hi kan tan atoka lalpa hne na tanga an don anga an in chhal zong zong i he lova an lo pom duak mai lo nan pathian beram te veng tu ral veng rin om anga chet angai phur hlut na siam tuma be tu ni ta ila kan du chu kan nga mayang kan en kol sen lo hial po ni mayang dam tak le chiang tak si in thu chu hril ro phur hlut na thlen hi kan hna kan ngai tur ni lo pathian tharau thiang hlim chawin phuna hrisel ang chi chu siam theya pathian lo che sela thok tu mi hring chu nun na le eng tharau hlutak thunun le hroina hnuaya ingtik lai po a isu thlir chunga tong trai le in veng chungin a hma kal dem ro se